Ka unaute chibai ka buk leh a che u. Khawvela kan awm a dam chhung khawsakna in min ti buai thin a, harsatna tam tak kan tawk a, khawvel a lo changkang chho zel a, kan duh leh kan mamawh te a tam tial tial a, tun hma kan pi leh kan pu te huna kan pi leh kan pu tena an mamawh lem loh, an duh lem loh leh a awm pawl a awm lo te kha tunah chuan kan mamawh te an lo ni ta a, kan duh zawng tak te kha an lo ni leh ta a, tin kan chhungkua pawhin kan duh piah lampangah kan lo mamawh a, amaherawh chu kan duh leh kan mamawh zawng zawng te hi kan nei thei vek lem lova harsatna tam tak kan tawk thin a, sum leh pai lampangah te, in leh lohah te, silh leh fenah te, bungbel hmanrua eng eng emaw leh a tel lova kan awm theih loh. Heng computer kan tih te, mobile phone te, TV, ah lirthei chi hrang hrang thlengin duh leh mamawh kan lo nei tam ta em em a. Global village a kan chen tak avangin kan duh leh kan mamawh te a lo tam em em tawh a. Chutiang karah chuan kan len avangin harsatna kan tawh te vawiinah chuan sutkian dan kan ngaihtuah ho leh dawn a ni. Kan theih ang tawkin hna kan thawk thin a, kan pha ang tawk te pawn hna kan han thawk a, tin hnathawh ngaihna hre lem lo te pawh kan awm tho bawk a. Chutiang dinhmun inang lo tak takah chuan awm mah ila, engtin nge Isua Krista atang hian malsawmna kan dawn anga, engtin nge Isua Krista thil tih theihna chu kan chungah a lo thlen anga heng harsatna te sut kianin a awm leh ang tih kha ngaihtuah ho tum leh ta ila a tha awm e. Isua Krista tehkhin thu sawi ngaithla hmasa leh ila, Chanchin Tha Luka ziak bung sawmpahnihna chang sawmparuknaah, Tin, an hnenah tehkhin thu a sawi a, Mi hausa tu emaw a lo hlawk em em a, tichuan a inngaihtuah a, Engtin nge ka tih ang aw, ka buh leh bang dah khawmna ka nei si lo va ti a, tin, heti hian ka ti teh ang, ka buh in te ka thiat ang a, a aia lianin ka sa ang a, chutah chuan ka buh leh ka sum zawng zawng ka dah khawm ang, tin, ka thlarau hnenah, Thlarau, kum tam tak chhung atan sum tam tak i khawl hi chawl la, Eiin bar la, hlim takin awm rawh ka ti ang a ti a. Nimahsela Pathianin hnenah, Mi a, zaninah hian i thlarau an laksak dawn che a ni, i thil leh chhuah te kha tu ta nge ni ta ang le? a ti a. Mahni tana sum khawl a, Pathian lama ngah si lo chu chuti chu a ni thin, a ti a. Isua Krista hetah hian fiah deuh maiin min kawh hmuh a. Hausakna te sum leh pai te kan duh a, an tel loin kan awm thei lo. A dik reng mai a, amaherawh chu tam tak te hi chuanin kan ngaihtuahna kan seng thui lo deuh hlek thin a, sum leh pai kan ngaihtuahna kawngah te, sum leh pai kan zawn danah te, kan dah khawl danah te leh keimahni ngei pawh he lama kan inhman danah te hian kan ngaihtuahna kan sen thar leh tul em em a ni. Tumkhat chu veng pakhatah rawngbawla ka kalnaah Pa upa lampang tawh deuh hlek hi tawngtai beiseiin a lo kal ve a, Ka pu, i natna engmah min hrilh lo la, Pathianin i tana min tir a ni a, Pathianin a thil tih theihna i hnena lantir a duh a nih chuan i lu chungah kut ka nghat anga tichuan i natna chu keiman ka hrilh ang cheng a, ka sawi hmaih a awm leh min la hrilh dawn nia kan inti a, chutah chuan a lu chungah kut ka nghat a. Ka pu engati nge heti zawng hian i buai thin aw ka tia, min rawn en a, engti zawngin maw a tia. Ah, khawvelah kan awm a, khawvel thil te chu kan ngaihtuah tur a ni teh meuh mai a, in leh lo te, sum leh pai, silh leh fen ei leh in thlengin kan ngaihtuah tur chu a ni a. Nimahsela i tun dinhmunah hi chuan helam kawngah hian i rilru i seng nasa leh lutuk a, chuvang chuan harsatna i tawk mek zawk a nih hi. Heng zawng zawng te hi thui tak ngaihtuah tur A nih rualin thui tak ngaihtuah tur hi a ni chiah lo asin kan inti a, kan inkawm zui a. Ka pu a hriat fiah awlsam ber nan ti hian ka hrilh ang che ka ti a. In thenawm te, in veng te ngaihtuah la, in veng chhungah khan kum sawm lo liam leh ta sela chhungkua engzat nge ral ang tih ngaihtuah la. Kum 20 lo liam leh ta sela, chhungkaw engzat nge rawn ang tih han ngaihtuah teh, a awmzia berah chuan tuna in leh lo ropui tak tak te khu, an nu leh an pa te lo boral ta sela an fa ten engtin nge an tih i rin? Chu chu chhut la, kum 10 a lo rang leh meuh chuan tute in emaw chu an fa ten an tu ten an hralh daih ang midang hnenah kum 20 a lo ral leh phei chuan a tam zawk hian an in leh lo hi an nu leh an pa te ro an khawm hi an ti ral dawn. Kum 30 40 a lo vei meuh phei chuan tuna in leh lo ropui tak tak ka ding kan hmuh te, lirthei te, Hmanrua bungrua changkang tak tak te hi tuna a neitute ni miah lo midang kutah a awm dawn a ni tih hi ngaihtuah la, chutiang mi chu hriat i nem invengah kan inti a, kan inkawm zui bawrh bawrh a ni e ka unau. Sum leh pai chu kan mamawh a, khawvelah kan awm miau vangin kan ngaihtuah tur pawh a ni reng a ni. Amaherawh chu mihring rilruah chatuan a awm miau vang hian duh khawp hi tuman kan nei thei ngai lo va. Chutah a pawimawh ber chu tuna i sum leh pai, i ro, i in leh lo, i khawl khawm, i chhek khawm, i lak khawm te kha thi ta chiah la, tute kutah nge lut a i rin? I fate ngaihtuah la, Pathian lamah i hruai lo a nia, khawvel lamah an tlan a nih ngat chuan maw? Zan khat mitchhi ni lo tawh a, khawvel i chhuahsan hnuah chuan Ha em em a i lak khawm kha miin man to vak lovin an lei chhawng ngei ngei ang. I faten an la ti em lo a nih pawhin i tu chhuan hnih chhuan thum chhuan lina ah chuan nangmah berin Pathian i ngaihsak miau loh chuan tuna hah taka i lak khawm kha midang kutah a tlu lut dawn. Isua Kristan tehkhin thu min hrilh a hetah pawh hian mi hausa pakhat a awm a, Buh a ngah tawk, sum leh pai a ngah tawk, ka buh in hi ka chhiat vek ang a, a ai lian ka sa leh ang. Ka thlarau chawl hahdam rawh ka ti ang te a ti a, nuam taka awm a tum a ni. Nimahsela Pathianin zanah, Mia, zaninah hian i thlarau an laksak dawn che, i thil neih kha tu ta nge ni ta ang le? tiin zawhna a zuk pe ta a ni. Ka unau tunah chiah pawh khan, I nunna kha laksakin awm ta la, i thil neih i in leh lo te, i bungrua te tu ta nge ni ta ang le? Tu kutah nge a luh tak ang? Ngun deuhva i inngaihtuah a tul em em a ni. Chumi rual chuan kei chuan engmah thawh chhuah ka nei lo va, ka nu leh ka pa thlazarna hnuaiah ka la awm ve a ti hian ka thawh pawh ngai lo, hnathawh vak ngai lovin ti hian ei leh in tur ka hmua ka duh duh ka nei thei tih pawh a ni maithei. I innghahna ber te kha thi thei lo an ni bik chuang si lo va. Khawvelah hian chatuan chatuanin an awm dawn pawh a ni lo va. I tar hma ngei khan an la liam san thut mai thei che a ni. Chu chu khua rel kha a ni miau si a. Vaivuta siam chu vaivutah kan kir leh dawn si a. Tuna nangmah enkawl a chawmtu che kha lo boralin khawvel ata hi seng ni ta sela. Engtin nge i awm ang? In van nei a, nu te emaw pa te emaw enkawltute pension hlawh te ring te pawhin sorkar zem zen te pawhin i awm a ni maithei e. Hun a lo kal zel ang engtin nge i tih ang? In in te kha i hralh mai hi tul lo maw? I pi leh pu ro i lo neih ve te kha i tih rang mai hi tul lo maw? Mi pakhat ka hria. Inchei deuhin nitin a awm thin a, a eizawnna hi sawi tur kan hre mumal lo. Nimahsela, lirthei nen engkim an inchhung pawh changkang takin an nei. Engtin nge ei an zawn tia an thenawmte kan zawh chuan a pa inhmun lakkhawm sa a hralh a, chu chu an ei thin an ti. In hmun in a laih loh hunah chuan engtin nge awm ang? Ka unau, i nu leh i pa, i pi leh pu ten an lak khawm sa i hralh ral ringawt khan daih loh hun a lo la nei dawn a ni. Chumi hunah chuan engtin nge i tih ang? Tunah chuan in hmun in la ngah riau pawh a ni thei a, in in la nei teuh pawh a ni mai thei a, a flat ang zawng pawn hralh tur a la awm a ni mai thei. Lirthei hralh tur te pawh i nei a ni mai thei e. Nimahsela a daih reng dawn si lova engtin nge tih a? A nih loh le, tunah chuan insumdawhna pawh kha a la hlawk rih riau a ni maithei. Nimahsela khawvel chu a vir a vir a, a hma a ri thei te te nia kan ngaih kha an rawn din chhuah hun a awm a. Kan naupan lai hausa awm thei nia kan hriat thin te kha tunah chuan hetah an awm hun a lo thleng ve leh bawk a. Ka unau in vengah pawh khan chhuk chiah rawh. I naupan lai hausa i tih deuh deuh te khawnge an awm ta? A then te chu an la hausa chhunzawm zel ang a, a then te chu tluang takin an la awm ngei ang. Nimahsela tam tak kha chu an ral hman hian ka ring tawh a ni. Nangma chhanah ngat pawh khan kum tam a la vei hman lo, i naupang lai kha ngaihtuah la. Mi tam tak an lo ral tawh a. Tuna hausa leh lirthei brand new model thar ber ber rawn khalh chhuak te kha a hma hausa vak nia i hriat loh te kha an ni leh tawh zawk lo maw? Engati nge ti hian kan inlum leh reng thin le? Chu chu ni sawi kan tum ni. Kan dinhmun kan duh tawk viau a nih pawhin he dinhmuna kan awm reng theihna turin Tun tuma kan sermon sawi hi a pawimawh dawn a. Kan dinhmunah kan lungawi lo va, hei aia nuam sa zawk deuh leh hei aia changkang hausa deuh awm kan duh a nih pawhin chu tho tho chu tun tuma kan sermon tho tho hi a pawimawh a ngaihtuahna kan siam a hun tak meuh meuh tawh a ni. Mihringte hi hnathawk tura Pathianin a tir atanga duan sa kha kan ni a. Bawhchhiatna sual avangin Pathianin Evi leh Adama a hrem ta a. Adama a hremnaah chuan. Genesis bungthum chang sawmpasarihnaah chuan, Tin Adama hnenah chuan, I nupui thu i zawm a, thing pakhat a rah ei tur a ni lo tia thu ka pek che kha a rah i ei avangin lei hi nangmah avangin an che dawngin a awm ta a ni. I dam chhung zawngin rim taka thawkin a rah chu i ei tawh ang. Hling leh buar te pawh a chhuah sak ang che. Tin, lei thlai chu i ei tawh ang. Tin, leia i kir leh hma lo chuan i hmaia thlan tui luang zawih zawihin chaw i ei tawh ang. Lei atanga lak chhuah i ni si a, vaivut i nia vaivutah i kir leh tur a ni, a ti a. Pathian hian bianga thlan tui luang zawih zawih a hna thawk a. Hah tak leh rim taka hna thawk a chaw ei tura a siam te kan ni a, nimahsela han in en teh ang u. Kan tunlai khawvelah hian ka unau nangmah ngei pawh kha in en rawh, taima i intiam. Hnathawk tam i intiam. Hun awl i ngah riau lo maw? Zingah thawh hma ngai vak lovin chhungte siam sa i ei mai em ni? Ei a hun apiangah phur taka thoin a chang chuan la peih lo zawk mah a awmin hnathawk mumal si lo hian i awm ve reng em? I awm anih chuan Pathianin kha kha mihringte min siam dan a ni lo tih hi a thara i hriat ka duh em em a ni. Kan phak tawk leh kan theih ang tawk hi thawk turin Pathian hian min ti a. Pathian ram ka bawla chanchin tha kan hrilh a hna pawh ka thawk hman lo i ti ni mai thei e. Revival team te zuiin, Evangelistic team te zuiin, Salvation camping leh Revival camping te crusade te neiin i hman hlel pawh a ni mai thei. Kohhran leh khawtlangah i inhmang nasa a, hna pawh i thawk tha hman lo a ni mai thei. Nimahsela tirhkoh pawl a nun i thlir leh ang aw. Tirhkoh Paula chuan Thesalonika mite hnenah a lehkhathawn pahnihna bung thum chang sarihnaah chuan tihian min hrilh a ni, Nangmahni ngeiin min zir dan tur in hre si a, in zingah dan lo angin kan chet ngai loh kha. Tu kut ata mah a thlawnin in chhang kan ei ngai hek lo. In zingah tumah kan tih hau tak lohna tur cheuhin a chhuna zana hah tak leh rim taka thawk chungin kan ei zawk a ni. Tirhkoh Paula te rawngbâwl te hi an hah asin. Hna an thawk a, an hnathawh karlakah Isua Krista chanchin tha an hril thin. Kan missionary thenkhat te pawh chutianga ti chu an awm. Mahni a inchawm a, in volunteer a, mahni thawh chhuah hmang a, ke pen a Isua Krista chanchin tha hrilh pawh an awm a. Full time a thawk te pawh an awm teh meuh mai. Nimahsela ei an hmuhna tur khawp hi chu an thawk vek mai ni. Tam tak te hi chu kan that chhe lutuk a. Kan rawngbawlna te hi kawrah kan hmang a. Hna thawk hman lo nia inhriain a hahdam chinah Isua Krista hniak hnung hi zui kan tum thin a. Chuti chung chuan a malsawmna dawn kan la inbeisei leh a fo thin. Hei hi chu a dik lo va ni. Nangmah pawh khan han chhut vang vang la, a dik i tih ka ring miah lo. Thatchhe deuh tan chuan ei tur a awm thin lo tih te chu kan hria a, a hahdam chinah, a nuam chinah Isua Krista rawn bawl ila, a nuam chinah piang thar ila, mahni hna ai chuan chhuan lamah rawngbawlna hmanga tei chhuaka hun hmanga awm mai mai hi kan tam viau a ni. Rawngbawla chhuak mah chu tiang an nih chuan a bawl ve lo te phei chu ngaihtuahawm tak kan ni. Pathianin hun bi a siam dan kan ti danglam vek a. Hna kan thawh theihna turin ni a chhuah tir a. Kan hahchawlhna turin zan thim hun min pe a. Nimahsela tunah chuan zing ni chhuak hmu ngai lo hi mi engzat nge awm ang? Zing kar nei mumal lo mi engzat nge awm ang i? Zanah hahchawlhna hunah rei tak tak hnathawk chuang si loin mahni duhzawng tiin kan meng a, zanah ka mu thei lo alawm tih chhuan lamin zingah tlai tak takah kan tho a, chang hi chuan zing pawl i chiah tawh lo, tuk thuan ei kham. Fe leh san hun an tiangah te hian kan han tho ta chu nia. Chhun lamah kan mu zawi nguai reng a, engmah kan ti tha peih lo a, zan lamah kan meng leh kar thung a. Ka unau, a dik lo va ni. Isua Krista ringtu kan nih phei chuan hei hi a dik miah lo. Pathianin mihringte chu rim taka hna thawk a, mahni phak ang tawk thawk tur hian min ti a, chumi kan thawhna ah chiah chuan malsawmna min pek hi Pathian thil tum a ni tih te pawh hi a thara kan inzirtir a kan hriat tawn hi a tul em em a ni. Zirlai pakhat lehkha zir peih si loin exam dawna tawngtaia lehkha zir peih lo lutuk a, Lalpa, chhiar miah loin a pass theih tih lan chhuah tir nan min hmang rawh, a ti e an ti ang deuh khan. Pathian chuan lehkha chhiar miah loin tu pawh ti pass thei vek. Ka unau nangmah ngei pawh kha a ti pass thei lutuk che. Degree sang pui pui hi Pathian hian i zir ha ngai miah loin a pe thei reng che a, nimahsela tun thleng kha chuan chutiang dinhmunah chuan i ding miah lo a nih kha. Sum leh paiah pawh hausak i duh a nih chuan mutna a inngaihtuah a, khum laizawl a ngaihtuah a, pawisa te hi lo lut thei a ni miah lo. Thufingte bung 26 chang 14 ah chuan kawpza a kawngkhar a her vel angin mithatchhia chu a khumah a her vel thin tih hi kan hmu a ni. Kawngkhar kan hria, kawngkhar chu a inhawn a, a inkhar leh theihna turin kawpza a awm a. Kawpza chu kawngka biangah chokut kan tia a inkilh bet a, lehlam pang kawngkharah a inkilh bet a tikhan a then kual a, a ngai teh bawkin kan nam nat pawhin thui tak a kalsawn thei lo a, ngai a rawn kir leh zel a tikhan a vir vel thin a ni. Khum Laizawlah hian sum leh pa hi ngaihtuah chhuah theih a ni lova. Khum Laizawlah ringawt hian in leh lo tha hi neih theih a ni lo va, sil leh fen tha pawh hi a neih theih loh. Mahni ngaihtuahna kum vak vak hian a hausak theih loh reng reng a ni tih hi thufingte ziaktu hian min lo hrilh daih tawh a ni. Ka unau, hna i thawk lo a nih chuan engti kawng mahin i hausa lo vang. Engti kawng mahin sum leh pai i nei ngai lo vang a, i duhthusam kha i nei ngai miah lo vang. Tuna i pi leh pu, i nu leh pa ro i la khawm a, i la chen a nih pawhin hna i thawk peih lo a nih ngat chuan kum 20, 30 kum tam a liam hnuah chuan retheihna a tlak buk leh dawn tho tho che a ni. Thufingte vek bung 13 chang lihnah chuan mi thatchhe rilru chuan thil a duh thin a, nimahsela engmah a nei chuang lo va, mi taima rilru erawh chu tihtlai a ni ang. Mi thatchhe rilru chuan engkim a duh a, mahse engmah a nei chuang lo vang. Hna a thawh loh chuan engmah a nei dawn lo, hna i thawh loh chuan engmah i nei dawn lo. Nangmah kha hna thawk peih mah la, i fate, i tute hna thawh dan i zirtir chuan loh chuan engmah an nei dawn chuang lo. I hun a liam anga an hralh sak vek tho vang che lak khawm zawng zawng kha. I thawh peih loh chuan hralh tur a awm loh hun a lo thleng anga, tunah in leh lo ropui tak takah chengin I duh zawng tinreng pawh eiin in thei mah la, nakin lawkah chuan i inhlawh fak hun a la thleng ve dawn tho tho a ni. Mi taima rilru erawh chu tih tlai a nia, mi taima chuan a duh zawng a hmu ang tih hi Pathian min zirtir dan a ni. Deuteronomy bung 28 nah chuan thu awih ni hlawhna tih kan hmu a ni. Chang hnihnaah, Tin Lalpa in Pathian thu in pawm phawt chuan heng malsawmna zawng zawng te hi in chungah a lo awm ang a, a zui zel ang che u. In lam leh ram lamah te chuan malsawmin in awm ang a, in rila rah te, in lei rah te, in ran rual pung, in bawngpui leh in beram rual pung te chu malsawmin a awm ang. In bawm leh in chhang hmel a thleng te mal te chu malsawmin in awm ang a, in lo hawng te pawh malsawmin in awm ang. In hmelma nangmahni beitute chu Lalpan a tihtlawm sak ang cheu a, a beitu cheuin kawng khatah an lo lut ang a, kawng sarihah an tlan chhia ang. Pathian thuawih te hi ni hlawhna a ni a. Pathian ṭih tak leh Pathian hlau taka awm te hi malsawm dawnna a ni. A tana Pathian tana kan tih ve theih tawk kan tih te hian malsawmna in min lo vur thin a ni tih te hi a tharin i hre nawn leh ang u. Zawlnei Malakia chuan engtin nge min hrilh kha bungthum chang sawmna ah, Ka inah ei tur a awm theih nan sawma pakhat zawng zawng chu thawhlawm inah rawn la rawh u. Van tukverh te chu hawn sak cheuhin malsawmna dawn sen loh khawp hial ka vur dawn cheu nge dawn lo mi han fiah teh reng u, sipai hote Lalpa chuan a ti. Malsawmna kan dawn theihna tur chuan Zawlnei Malakia hnenah, Pathianin sawma pakhat ka hnenah rawn pe rawh u. Rawn la rawh u, min rawn pe rawh u tia. Sawma pakhat chu an thawh rah atanga an lak a ni. Hna an thawk a, malsawmna an dawng a, chuta tang chuan Pathian hnenah an pe a, Pathianin malsawma tam zawk a rawn vur leh thin. Ka unau awm mai mai hi Pathianin mal min sawm ngai lo a. Khum laizawla kawpza ang maia vir kual ringawt hi Pathianin mal a sawm ngai lo. Lalpa a awm mai mai mi thatchhia te pawh hi i duh chuan i ti i ti hausa thut thei tih lanchhuah tir nan min hmang rawh pawh ti ti mah la, hnai thawh duh chuan si loh chuan engmah i nei chuang lo ang. Chuvang chuan Isua Krista kan ring a, Isua Krista kan nei a, Pathian betute kan nih si chuan malsawmna do ngei ngei tur kan ni a, Pathian ringtu thatchhe deuh hi a inhmeh lo. Pathian kan ring avanga hausa thur thur tur chu kan ni miah chuang lo. Nimahsela Isua Krista kan nei nih chuan kan hriselna a lo tha anga, hna kan thawk thei anga, malsawmna a min vur theihna turin kan kut ngeiin, kan ke ngeiin, Hna kan thawkin kan ding dawn a ni. Chutah chuan van malsawmna Pathianin min vur em em dawn a ni tih kha a tharin i hre ngawng leh ang u. Ka unau Isua Krista pawh hi kan thih hnua vanram kan kaina ringawt tur hi a ni lo. Isua Krista i neih chuan leiah rethei deuhin hrehawm reng rengin i awm ang a, i thih hnuah nuam takin i awm dawn a ni. Chu chu ni beisei tur tih ringawt a ni lo. Isua Krista i nei a ka nei nih chuan leiah pawh hian malsawmna kan dawn a. Leiah pawh hian hlim takin kan awm ang a, kan thih hnuah chatuan chatuanin ama kiangah ngei hlim tawp hlau tawk reng reng loin nuam zawng zawng nei vekin kan awm tawh dawn a ni. Chumi ni avang chuan lei malsawmna i lo dawn a, Isua Krista kaihhruaina a thara i lo chan zel a, sum leh pai hausakna sil leh fen ei leh in tur tha ten a lo hmuah theihna tur che in leh i kuta malsawmna awmte i tihpun theihna turin Isua Krista tanpuina hnuaiah taima takin hna lo thawk zel la, kut tling lo a sum la loin i thawh rah ngei ei turin lo inbuatsaih la, Pathianin mal a sawm theihna tur che in kawng lo ruahman lawk rawh. Sumdawng mi ni lo pui chu Pathianin i sumdawnna mal a sawm thei dawn lo che a. Hna hna reng reng thawk ngai miah lo chu Pathianin i hnathawhna ah malsawm thei dawn lo che. Chuvang chuan Isua Krista ring chungin damna leh hriselna tha lo neiin taima takin hna lo thawk la. Taima taka hna thawka ei lo zawngin Pathian malsawma tam takin a vur theihna tur chein Lalpan malsawmin vengin awmpui zel che rawh se. Kristian te chu kan taima tur a ni a, Kristian te chu zinga mu rei hman kan ni lo va, zan rei tak tak thleng meng tur pawh kan ni lo. Chhunah hna kan thawk ang a, zanah kan hahchawl ang. Chutiang dinhmun a i din theihna turin Lalpan vengin awmpui zel che rawh se. Amen.